Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Ka rawn chhiar a sei deuh dawn a. Psalm number 34, Psalm number 34 chang kha atanga chang 10 thleng hian Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga, amah fakna chu ka ka a chhuak fo ang. Ka nunna hian Lalpa chu chhuang anga thuhnuai rawhte chuan chu chuan hria anga an lawm ang. Aw Lalpa chu mi fak pui ula, a hming chi chawi mawi tlang ang u. Lalpa chu ka zawng a, tin ani chuan mi chhang a, ka hlo zawng zawng lakah chuan mi chhan him ta a. Amah en a, tin an lo eng ta a, an hmel te chu eng engtikah mah a zak lo ang. He mirethei hi au a, tin Lalpa chuan a hria a, a manganna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhanhim ṭhin. Aw Lalpa ṭhat zia chu tem chhin teh reng u, amah a rinna ngat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlim deuh Lalpa chu ṭih rawh u, amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vang lai te chu an tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Psalm number 37 chang li, Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. Tah Philippi bung li chang li kha chhiar leh law law ila. Philippi bung li chang ni Lalpa ah chuan lawm fo ru ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u. Kan thu chhiar tak te Lalpan kan za atan a tharin mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa vawiinah America Mizo awmte chapchar kut hmang turin min hruai khawm a. Kan kalna lamah chuan harsatna lutuk kan tawk lo va, vawiin thlengin hlim takin kan la inkawm ho thei a. Kan lawm tak zet a ni. Tichuan vawiinah hei biakin thianghlim ai turte kan ngaithla ho dawn a. Kan thungaihthlak turte Lalpa hlang in thlarau a chim in alsak loh chuan dar pen then ri ang mai mai kan pengah a liam leh mai ang. Chuvang chuan thlarau ngei min telpui la. Chi min alsak la, kan zat a ei tlak lo nih theihna turin mal min sawmsak ngei ngei ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Vawiin chu thupui neiin topical sermon ang deuhin ka rawn sawi dawn a. Ka thupui atan chuan zai awm fate chauh lo chuan lawmna tak an nei lo ve. Thlang a ni. Chuvang chuan nakinah zai hruaitute kha khawngaih takin ka ngen duh cheu kan hna khi kan thlak anga tawpna hna kha nangma thil ropui te an sawi zai awn kan Pathian khawpui tih kha kan sa dawn a ni tawpna khan tih kha kan ngen ngaw duh cheu ni sermon tanpui tu atana hei vawilah hian thuma sawi ve teh diah ka duh a hmasa berin Hetiang dinhmunah te min tintir a, nungdama min la zuah a, thianthu te sawi thei tura min thlang a, biak min thih a, vawilah pawh inhma ding thei tura min kaihruaitu Pathian chungah lawmthu ka sawi hmasa a ni. A rawn leh ah chuan America ram atanga hmun hrang hranga rawn fuan khawm hruaitute zawng zawng vawiin a rawn inkhawm zawng zawng in za chungah hian lawmthu ka sawi tak meuh a. Hetianga hlawhtling taka inhmukhawm thei tura remruattu, finna min petu, kan Pathian chungah lawmthu ka sawi rualin kan hruaitute, MSA pawh niin DMCF hruaitute chungah lawmthu ka sawi bawk a. He hun hlu tak mai ka chan hi ka lawm em em a ni. DMCF hruaitute hi an thain an fel em em mai a, Pathian an tih bawk a, min duat khawp a. America ka thlen chen hian ka kut thur thur mai hei. A chawltute ka ti mual pho lo hle niin ka inhre ve a ni. Hei hmelhriat in rawn awm nual a, ka lawm a. Nia, hmana ka chhiat pangngai hian ka la che reng a. Marawh chu hei thlarau a powder hnawih hi kan nih ve avang hian Demo hi ho pawhin hmeltha min ti tawh hle a ni tunah hian min hmuh tir lai ai khan mak deuh mai nia. Calvary powder an inchawh that zia hi maw. Chuan vanlei ka intih zualna chu hei Prima Pi Daduia thu a, hei a volume one a rawn chhuah lai khan chuti teh chiam in love song ah kan la tui lo tih la kan sa ve thin tho a. Ih. A volume 2 hrilh a hei ngei, hrilh ka hei ngei tih a rawn chhuah khan Pastor turin kan training tawh a, Falam ZTC School-ah Zomi Theological College khan ka zir a, third year vel ka nih kha niin ka hria, 2000 kum chho vel kha ania. Pastor turin buatsaih ti lo khanin thiante zawng zawng khan an duh vek sia, an play chawh chawh bawk sia. Lo kiupui ve rauh rauh thin kha ania. Thiam bang leh lo hian hei tunah khatih lai khanin America leilungah Pathian thu i sawi niin Pita duh i a zai an tih hi zawl nei Eliza pawh a sawi sek a, aw nia lo ang. Mahse vawiin ah chuan a ni tak tlat sia hei ropui khawp mai chu ka lawm ve hran pa hrim hrim a ni. Vawiinah kan thupui tur kha hau tak tak hlawm viau a, hmaraw chu tawi te sawi ka tum a, duhsakna zara vawiinah kha chawhchah kutpui lamah te khan tawi te ka la sawi bawk dawn a. Hei vawiin chu thusawi lamah in mit a fu deuh thup in ka hria ka lawm khawp mai. Zirtawp zan khan nu ho inkhawmah thu ka sawi sawt a, Zampui te inah Zampui hi kan nula zai thiam a nia Rimawiah chuan A la zai lo va. A la zai rih lo ka ti ni che he hmunah hian. Ah, ka thusawi kha duh ho kha ni dama ngaithla tui em em pawh kha an dah var viau hian ka hria. An chap char put zo vek tawh ni khan ka hria. Ah, Pi Daldui lamah hian hnuai zo ta nge mawni ka nia. Vawi chu Pi Dalduiin a rawn him khawm thung a, a tha khawp mai. Zai awl fate hi duh te nge ni tih hi a hmasa in kan chhui a ngai a. Zai awl fa chu ka hrilh ve fiah ve thiam dan chuan piangthar dik tak, Pathian tih mi, thih thlamuanna dik tak nei tawh, chatuan lei hrehawm tih avanga chatuan hmun ngai zauh zauh thin leh he leiah hian kan cham let dawn lova rei lo te ka awmna tur a ni tih hrefiahtute hi an ni. Chungte chuan lawmna tak an chhar thin. A vawilaia Kristian ni si rintu ni ve si lawm tak tak thei lo, kan hmel atang pawh lawm hmel pu lo hi kan tam lutuk a. Phun chiar em em rual rawn sur a, phun phun mai hi a rawn sah run leh tho tho. Kan tam lutuk a ni. Chuvang chuan inchhun chian a hun lo maw tih hi ka zawhna hmasa a ni a. Chuvang chuan thuthumin kan ngaithla ang a, khawvelah hian lawmna a kim thei lo thu chu kan sawi hmasa ang. A dawtah Zion fate khawvelah kan lawm theih thu hi ka sawi ang a, a tawp khat nan Lalpa lawm lawk zia a sawi bawk dawn a ni. A pakhatna tan chuan Lal khawvelah hian lawm a kim thei lo. Kawl ho nena kan inchenchilh a, police zirtirna te pawh tam tak kan hria a, an thupui pakhat chu Everything is dukkha a ni tawp mai. Dukkha chu mi tam tak chu in hre lo a, Mizoram chhuak phei chuan buaina a ni, harsatna, engkim harsatna a ni an ti tawp a ni. Engtin nge an tih tih chuan Ah, engkim mai hi kan lo biak hrim hrim pawhin buaina a ni lo a, buaina hlir, buaina hlir, buaina hlir a ni a an tia. Keini Kristian vanram te chu Paul Buddhist zirtirna atang chuan a la buaithlak lutuk. Vanram ah te chuan thisen thisen te bang lo zai ngai dawn a, keini anga thuam tan chuan a lungngaihthlak viau ang. Pi Dadui te tan chuan a nuam viau mai thei a, chatuana thisen thisen te an zai tur chu. Chut chu a ni a, nupui kan nei chak em em a, kan han buai em em a, aw kan ti teh lawk teh ang. Sawi rei dawn tlat mai a, thu lo te pawh ka peng dawn a hei. Vawiin hei chap chap kut kan rawn hmang a nula tlangval te kan hlim viau mai a, ka rilru a lo lang rum rum chu. Pu Lallianmawia'n Jenny a tel ve lo a tia, Pu Lalṭanpuia'n Jenny lo tel ve rawh a tia, kan hnung lamah Pu Kapa nupui a rawn thleng a, Pu Duh Awma nupui a rawn thleng a, awm lo kan awm ve tlat ria vawiinah hi chuan khaw han thlak ve deuh nih hi kan ti mai mai kha. Aizawl tlang lam hlir fo leh biak fo hi an ngai hle maw buaithlak a reng khawp. Nia, Paul ho chuanin thil zawng zawng hi buaithlak vek a ni a ti a. Nupui kan nei chak em em a, nula kan rim a, min ngaizawng ngem ngaizawng lo ngem buaina kan nei a, kan mahni chauh mai thurual thei loh laiin nupa phei chuan an thurual thei tawh lo tan a, kan buai leh tho fa kan nei a, buaina lim Ka nu lo khan aw kar kar ta khan Pu Mama Sarmona mi ropui tak tak te chanchin a sawi an lo buai tho tho a ni. Vawiinah hian a nai ber han teh khin miah mai la kan hma thu bawk a, Pi Dal Tuipui Mizo zingah chuan hmeichhe zingah chuan aw rawl nei mawi ber a ngaih thin leh thiam Bera mai a ni a. Amah pawhin a zawt tawt ila i hlim em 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 ti ila a lo hlim em em lo mai thei ni. Mihring a ni ve tlat a. A chhan chu mihring hi chu duh Khusang famkim theih lohna ram a ni. Khawvelah hi buai turin kan lo piang a, buai chung rengin kan thi dawn a, kan inṭah lawm lawm dawn a, famkim lohna khawvel a ni tlat. Lungaihna hlir a ni ringawt mai ni. Mi ropui tam tak ten an duh belh zel a, tlanmual an lo liam tawh. Lal Solomon-a hian Bible-a ziah dan chuan a hausa em em mai a, vanva thluak ngawt pawh ruai ṭhen thei a ni a. Nula te pawhin a duh zawng a thlah lo, a hlah lo, a mit tih zawng apiang a hlah lo a tia, kan thian pama muan a la awih lo lutuk a, reng hun khawlai te chuan han ding ve chiah se la a ti ding ngam chiah. Kan rawngbawl-pui pakhat pawh kha nula hmang tha hmuh deuh hian pastor mi tho si kha a en zui nasa thei khawp a, chuti em em a han en zui vawng vawng zel mai te chu a thian a an tia, ngawi thu. Pathian thil siam ten mawi em a thil zui vang vang zel mai tih hi thiam ber chu Chuvang chuan khawvelah hi chuan kan buaina e tawp dawn lo. Mahse Pathian ringtu zai awm fate chu lawm tlat thin a. Bible ah hian kan hmu alawm i chinah ka rawn chhiar a Lal Davida khan engtin nge a sawi tha? Englai pawhin Lalpa chu ka fak anga tia Lalpa hian a lawm lutuk a ni Davida hi. Ka thlir ka thlir a Bible a mi ropui te reng reng leh tuna khawvela Pathian mi hman mi ropui te hi Pathian a lo lawm em em tih ka zuk char tlat a. Kei pawh hi ka chang chuan thinur ve vat vat thin mai la ka lawm leh tlat thin. Amah ka sin kan nu hian min tia chu thinur a tlansan chi pawhin in ka hre lo a tia engah maw ka tia. Pathian remruat a ni hi tia i ngawi leh hmuk dawn a tia inchhir i nei hmel lo em ai tia chuvang chuan nia Pathian remruat a ni tlat kha chuan lungawi tlat zel kha a ni mai a, a hahdam em em mai a ni. Ka nau in awk lumin a thi ve a, a thih hmain Pathian min hriat tir tawh Aizawl ah zu kal la Pathian tu zu hrilh rawh tih kha rawn lang a, zan khuain ka zu hrilh a, ka tih tur ka ti hman a, Ka ngaih tha em em mai ni, ka ngai lo a ni lo, ka ui lo pawh a ni lo, zahthlak ka ti lo pawh a ni lo, ka tih tur ka ti hman a. Chuvang chuan vawiinah pawh hianin Abrahama nunte kha kan thlir awm a, Hebrai ziaktu chuan inhawnna remchang chu a hre ve a, hmu ve a ni awm duh ni se chuan hawnna remchang a hmu ve a sin a ti. Mahse ka ti chung chung khan a hlim em em a ni. A kal zel mai. Stephen-a meuh pawh kha lungan den lum dawn lai khan e, vana thlir a Isua ding a hmu a, a a hawmtute tana khan Lalpa'n thil tihsual hi an hre lo ni, ngaidam rawh Isua tawngtai na chiah kha zuk ngam thei lem a ni. A mak em a ni. Chutianga Zion fate nun kan nei lo van kan thlir thin lo hi chuan kan sir atanga sep sep nem nem a lo kal a. Buaina tena inṭan a, nu ho buaina te pawh hi a ho thei khawp a, an buai ṭanna chu pui deuh deuhin i ngai lo. An fate pakhat inchhan a, pe pakhat a lo pe lo a, lo bat a, lei lo ngai ta, va chhuak a peih lo deuh chhuah chuan rilru in umm an ti a, tiang mai mai kha kan ni. Pu James Dokuman a ṭang zutna in nen te inpaih khum te pawh hi buaina te a ti a, khatiang tlat te pawh kan ni. Ka awm tawhna dawihkhel khawi a pa pakhat hi Sakawr ek te hei ram kha thlah mai ni thin sia sakawr ek te pawh te rul thin a, an inhnen te huan a va paih hi nuam e ti tlat mai. An mahni pawn compound a nei teuh sia huan thlai tan pawh tha bawk si. Mi inhnen a va paih kher kher kha man hla ti ta tlat ni mai ang khatiang te kha kan awm thin a. Zion fate tak tak i nia chu mi chhandam te inhriat chian tawh tak tak i nia. Thih kha buan nei leh Zion khi i i i rilru a cham thin a i ngaih thin chuan e he khawvel hi rei awmna tur a ni lo tih i inhriat tlat avang khan he khawvel hi chu i dah lal ber thei tawh lo a ni. ZTC a kan kai lai kan zirtir tupa khan a sawi a hetah chuan kum li chian awm dawn politic eng eng emaw chhin lam politic te khel khel i sawi sawi duh su nakin lawkah rawn pawh la in lut dawn a ho lutuk Hei hian lo buai ve chiam i tangkai lo min ti a hun lai chuan kan nu ve phut a, eng eng emaw kan lo tlawp ve a, ah a buai thlak khawp mai. Vawikhat chu Falam atangin ke kan kal a sa tawm ah kan kal thla dawn a, tlangval pakhat hi zu rui deuh hian chempui a lo ak ve a, thianpa kha chuan a lo hlauthawng deuh in zu kawng sirah a lo awm a, ah. Tichuan, riat hmunah pawh night club a awm tawh an tia sin tih vel kha kan sawi thla mawle. A lo ding thei tawi a, a um lo. lo thiam. Satawm ho dan taka mit khap hman hle lo kit zawih zawih kha chu chak lo ve a ni. Nia kan mihring hi chu a awm reng e, khawvelah pawh i awm reng a, khawvel chu buaina ram a ni reng dawn, mahse Zion fa nihna dik tak i thinlung a awm tawh chuan khatah khan hahdam diai i awm thei a ni. Ruah lo sur pawh ni sela aw malsawm rawh i ti thei ang a, ni a lo sat pawn e malsawm na ni kan ti thei a. Hei ni mawiah phei chuanin khua kha vote rei lutuk a sin aw, pianna pawh kha la rei lo khawp a, thlenglim tan chuan vote duh ngang mai a, inkhel tur ho pawh weekend a rawn thleng a, zirtawp an rawn kal phei sap sap an rawn thleng a, tah hian inrinni vel a ni khua chhiat tlat kha chuan an an mai kha awl deuh mai ni ve ni kan nghah deuh nghah lak a lai a. Mahse ka pawh malsawm ruah a ni. Hei pi suiin kan hnungah hmeichhe inkhawmna khan a sawi a, E Pathian thu a rawn sur tir a, ka a khaw dum lutuk tur te rawn ti reh a ti daih mai in kha. Kan hnungah pawh ka sawi tawh kha, tui no ah khan tui dawt no chan ve awm a pakhat khat chu a lo kal a, a rawn en a, E tui no chan ve chauh a awm ta a rawn ti a. Pa pakhat chan a rawn en a, E tui no chan ve meuh an awm a lawm a rawn ti daih mai. Vawiinah pawh kan chapchar kut pawh i thlir dan chi ni lo dawn tlat. Heti zel a nih chuan tia ti a ngai kan awm laiin he heti a nih chuan tih kan awm leh daih bawk a, a inang dawn miah lo a ni. Chuvang chuan unaute u, vawiinah hian a bul thut ber nun dan thiamna kan tih chu Lalpa tih tho tho kha a lo ni si a. Chinah khan Bible changah khan ka rawn chhiar a, Paula meuh pawh kha e, lung inah te awm thin, a tuichhe paihna te pawh an paih thin, an awm lum lek lek thin, chuti chung chuan lawm ro min ti a ni. Lawm hi a hlawk a ni. Lawm theih dan chi hrang hrang kan nei a, tunah michinah khan Pastor chuan an rawn sawi a, an ni lo lawmna chu kha rawngbawlna Pathian tirhna a kal khan an lawm tlat mai. A va ropui em! A vawiinah hian hei America kan rawn thleng a, kei chu Pathian in thu a nei tih hi ka hre chiang a, chanchin tha min rawn thlentu te nena chanchin tha kan put let a ngai. Chuan a dawt leh chuan kan ramah a bik takin Burma ho tan kan ramah an rethei lutuk a, kan nu leh kan pa te tan a heti lai dollar 10 hi a hlu lutuk a. Chutiang atan chuan Joseph pa anga Pathian tirh lawk te kan ni ni in pawm ila, i fimkhur bawk ang u, i thawn hram hram ang u, kan nu leh kan pa te sawtah a tlumah al ei chakin mask buai nghakin a nia an awm ni aw. Hetah duh duhin Buffet-ah an ti. A a tha e, kei te pawh hi DMCF i that te thatna zarah hei ai bak hei in that deuh ka chak ngawt reng reng hi ka nei ta lo a ni tunah chuan mak ve khawp mai Lalpa ropui nan ropui ni tur. Chuvangin a vawiinah hian tin ko Paula te pawh lawm turin min fuih a, Davida pawh lawm em em a, chuvang chuan Lalpa pawh in mal a sawm a ni. A vawiinah i kiang a rethei kut dawn a mem pe mai lo, sawma pakhat te dik takin han pe teh tunlai sawma pahnih te hi an pe a, Piang thar lo sawma pakhat pek mai hlawk tho tho. Pi in piang a malsawm dawn na ni kher lo a tia ni a lawm Bible in a sawi lo a in nial in nial malsawm ka vur dawn cheu nge vur dawn lo min an fiah deuh ti mai ni Bible sawi lo kan rin ber tawh chuvang pe rawh u in hlim em em ang Biakina te pawh rawn kal hram hram rawh in dang lo deuh a nih pawn Pathian thu pawh remchang emaw remchang lo emaw ngaithla hram hram rawh in hun then nei lai khan Youtube atang te pawh khan Pathian thu te ngaithla fo rawh lawmna thar in chhar zel ang. Chuti a nih loh chuan in vui in vui ang a, Kohhran a kal ngun lo apiang Kohhran tan a inhmang lo apiang hei Kohhran a vui vui suk tih tlat ang. Pastor te bu thin thlarau lo a piang te Kohhran a kal ngai lo. Takkuama tawng tlat ho te khi e inkhawm ho fa ai hi tha lo inti fe zel a nia mak tawp mai. In awi lo leh va test chiah mah lo ka hmu ngun tawh mai tih a ni. Chuvang chuan u lam deuh vawiinah hian lawm hi hriselna a ni a, thlarau lam hriselna pawh a ni. Lalpa kan lawm hi Lalpa lawm em em a ni. Michinah khan ka rawn chhiar lawm sam number 38 pasarihah khan Lalpa chuan lawm pawh rawh tih chuan i thinlung duh zawng te chu a pek che a ni. Lalpa kan lawm chu malsawm nun na nih chu. Chuvang chuan vawiinah i lawm ang u. Hetiang a kut kan hmang thei te pawh i lawm ang u. Kan inkhawm thei te pawh i lawm ang u. Lawm chu i hil zel ang u. Thihna kan lo tawh meuh pawh hian mihring lam an chuan lawm a har viau ang. Mahse i lawm ang u. Tichuan Lalpa'n min chawi mawi ang a, fate thil in nei a, in fate kha In thil ei ang chiah kha lawm bik leh lawm bik lo lo awm ta mai ni. Mak deuh mai asin. A lawm thiam apiang chungah chuan kan hmangaihna chu danglam lo mahse kan lawm ve tlat pa te pawh nu te pawh. Chuvang chuan Pathian hi mi eng ruah suan min pe theuh a, a lawm bik apiang chu Pathian lawm dawn tlat a ni. Chuti. Chuti lo a, a Pathian pawh hi a hun lo ang a ti mai a, ruah sur tir tuna ni lo sak khang lam te chu i tih fo a, Pathian ah huihna i tih i neih fo chuan Pathian malsawm i dawng lo ang. Ka hmel reng reng hetiang ah min lo siam e ti tawk daih kan awm maw? Pathian pawh kha a ni chuang lo. Chuvang a siam dan che pawh khan awmzia nei a lawm lo. Tichuan Lalpa hi chungah lawm ang a, Lalpan a chawi mawi ang chena malsawmna i lo dawng zel ang a, chanchin tha in kai hril kher lo pawn mipui hmai i nun zia in chanchin tha i hril tawh lo ni e. Chu nun chu Mizote i nei tlat ang u. Mizote Pathian chawi mawitu kan ni chuan Pathian min chawi mawi zel ang. Chu chu hnam humhalhna tha ber pawh a ni e. Tute Lalpan kan zat tan mawi min sawmsak rawh se. Amen.